inun kha lem iti thinem lemchang nun ilo nei thinem Facebook ate IG ate kanin tar chuak thina thalai zo po kan nilo nu le pa te po kan bang bik lova nu le pa te Facebook khoi pai em te po kan oma chotang kai fe po kan omang kan thinrim mail te su kan tilang du lem lo kan nui deuh sang thina kan nan that na per te kan tar chuak thina tin kan zin hun moi tak mai atha kan lak thin te kan phau chuak tlang pui thin status ate ithil post thin te tin ithu le hla le I post thin le nangma kha a in mil hian I shia em ti hi a zona han siam kan doa eng wangin nge inui kan de tiang I thin lunga tanga loma wanga nui nge inia ater mai zokin inui thin IG a I post thin I thalak in nui de usang ta story ala ni se a in pholang thathin khop mai biakina a kan zawai mai hian kan amen dup mai kan hallelujah ring thin em boka ma se in lampanga chuanin khopui rifa zohan ate ang mai khanin kan vin le hlur maya lemmi kan sang thiam em to mai ni mani in mumia lo hianin midang mu tei aol em maya mani in muya har em mai le ngala nui sang thin mai lang mun na chon lungai taka mit tuitla a zan kho a khumlai zola mu thin te engza tak omang mo terau chuwang chuan lemchan hi kan thiamin lemchang nun hi kan neina sa em mai ni khovel a ring tu te hiam mi mu sit kan lo wang te hian lemchang nun hi vanai khera ngai lo nia mani inti she omna mani inti zo om lo na mai zo kani e thiang lo kha e vile adam ate khan anan ei khan saruak ni an lo in shata a ti chuan an lo zakta a theipui hnain an saruak kha in khuna tan khan theipui na kha an lo mangta mai ang khan keini po mi ten min hriat chian mai te kan hlawa mo a phena hian mai thing kor te kan vua deuh fur tlat mai ni chu lo lang tlat piang tharon mi si lo hian piang thar ang takar om ve phe te kan tum fo thina rong bol na tui tak le si lo rong bol na thinlung pum mi si lo rong bol a fe chua ve phe te rong bol lan ve phe te poi mi tam tak chuan kan lo tum fur mai thei ni chu wang chuan lemchang nun nei hi atul kher lo te hi kan hriat mal atan kan han soi do ni nula le tlangwal te po thalai te tan han soi le kan du chu lan chiat kan hlawa ma se kan moi na per zo su kan ni nang anga kan an lan chua hian kan moi bera tin midang po bumin anom don lova mani kanin bum don lo boka mangai tu dik tak po nula tlangwal te tan pon kan ni nang taka kan lang ngam mani chuan mangai tu dik tak po itong ngeng ti kan han sil du che ani ani ra tak chuan in bum na khovelen lem kan sang na salu tuka mangai tu dik lo te nen hian kanin kop fo thina in nei na po a thleng fo thin ma se nun tak ranin lemchang nun nei lo ngamin chutiang chon hun mangta ni lang mani kanin bum lova midang po kan bum lova thil ani nang takian kan tan thil tha aloin her chu pha thei tlat zo kani film kurangai em chu wang chon lemchan na khovela hian kanin bum tona terau kan ni na lawang hian lan chu phet kan tuma hian kan nun ati hlim lova min ti boya tin neighbor thaber ang mai hian lan kan tuma ma se kan lan sangkan pole kan hlim lo chu ni hi ti hian thalai te tan han soi zel kan duwa enge I moi na ber nulate mo kanin cheina sa bikin nulate kanin makeup na sa enge kan moi na ber enge nang ma te sa om tu ber in cheina khani mi lo nia kanin cheina beng be thri rang ka chak thri te ni mi lo nia ti hian kan bible in min shela inin cheina chu pon lamin cheina samphiar te rang ka chak thri orte silfena in thuam te chu nilovin thinlunga meshing thuruk chu rilu thun hoi rol le nun nem silfen che theilawa in thuam ni zo ro se chu pathian mit muin a hluem emani alo ti ani kan bible in chiang dewa min shil tak chu kan moi na per le zaom na ber chu engmo krista I khan na nung chang zo khani ti min shil ta ni krista thang tu nula in ti ve si rang ka chak thri orte amoi mi lo krista thang tu christian thalai in ti si beng be fual de udawa be te thil moi ni mi lo ni ani na tak chuan christian na a tharau tanga zuk thil chon a dik lo re krista thang tu nula si beng be fual de udaw be te thilin me lo lu tu kania tin krista thang tu nula si mo mit mullem han vu dur mayang chi te
thil moi ni lo ani na tak chuan in i moi na ni lo reng reng i moi na ber zok chu i chung ril nun tak na lemchang nun ni lo chu Krista nung changang i nun na Krista i than na chu nangma ati zom che a ati moi zok don che a tu ma bumin anom ngai don lova nangma po in bum ngai don lo tunlai a chuan kan pian lo pui ten lan phet kan tuma khel lemte mong lemte tam to khop mai nula pian nal tak tak kan ti te hi rin hlel ten kai zo fek to ti mai turan he thlat chung tiang ang in sei thin nulai ni chuan chung tiang anga in sei thin tlangwali ni chuan no pui pasal tur ni lo ngai zonga ta chuan an du viu bang che Krista moina fam kim in bel si lo nulai ni chuan ngai zonga ta chuan du viu che ma se nu pui tak tak tur chuan an du ngai mi la bang che du tu che an omani pon email pui tong ti na ni ngai thla tu du tak inun ka han lang tlang em mai se chungril moina tharau thiang limina aduang taka man thei tur khan nangma lampanga do thleng ka hanin bo sai ma sa phut tala chu chuanin nun hlimna pedon se ti hian kan hua sam somnga le pakhat chang ru ka khan ngai te chungril lama te hian takna i du thina te chuan langlo lama hian fin na mi sia ti rang alo ti ani chu pon lam thil ani to lo reng reng chungril lam pang nun khan i zok tlat mai kan pon lam landana tang hi chuanin engang thinlung nge kan puthin ti hi alo lang thei mi lo wa chiang to lo reng reng mai a chu ti rual chuan kan chungril nun mu chiang em tu chu pakhat chu oma chu kan pathian ani ama hi chu kan bum ve ngai don lo thinlung takatanga mi wa mangai na thinlung takatanga han nui sang na te alem ni lo mo thenom kho ve na te pon thenom te thil kan pek te thil kan ti sak te hian phut le nei ran nge ni thinlung takatanga wadu sakna mo fakla zai hun te in khoma kal huna te pon in khom ni ti wanga wakal ve mai nge ni thinlung taka siam tu chi bei buk du na tanga wa in khom na thinlung i nei kha nang ma in cheng don chu ma chuan nun lem kan ti hi mihring ten kan nei na sem ema i nei don unau du tak kan nei na salu tuklat mase tuna tang chuan he lemchang nun kan nei na tang hian atakra na nung thau turin Krista mingin kan in so mani